nei hi zona atam buka ama sabera changa in nei tiang o ko zo fantasy hi azirna lama ain sorbing ri dewa chu wangin aron chunzom ri lowa aron chunzom le hun tur tak hi ama po hian a soi theilo ni Rainer nau panglai lo langin anu chuan apa tinen an om sangdan chanchin chu alo hrila Rainer anu hi eldian ni in apa chu marlin ani ya marlin hodana chuan eldian tele marlin te chu in kop thiang lo ani ya chu wangin an om sang alo ngai pha ta ni Rainer le midang te chu commander met noya chuan uluk tak le khau taka train thin an ni ya Sin danga chuan zik chuan Paradise Island chu Marlin ho chuan an bei trep to thu lo hrilin chuta chuan Titan Power po chu anin hlan chhong don ani Rainer po chuan chu thu lo hriat chuan alom khop maya Galiat unau pa chuan Rainer chu lo deu soin engei lo lom ve vaka eng theina mai nei lo kha I talented lo te reng ne na lo tia chu thilawang chuan Rainer chu athin chu rim khop maya Galiat unau pa la chuan a thlang po an thlang ve don che amani alati zui Rainer chuan chupa bana chuan manin a chang le ta ma se ni chuan Rainer chu lo hnek let to pa Galiat chuan a unau pa chu lo danga a hnuwa an ni ho chuan Rainer chuan kalsan zui ngal Bartol chuan Rainer chu kai thoin a that le that lo zota Rainer chuan a that thui na chang Sin chu in thlakin building chenuai le mei khukang nuai chu lo langa chumi kar tang chuan female titan po chu a lo lang ve ngal bok ani hi Annie Leonhard ni in female titan rau chun tu kha ni Annie chu building atang chuan an lo ka pa voi le khata chu building chu a be khik chekhnal veka ama kan soi tawang khan Annie hi female titan ni in martial art thiam takani armor titan lo langin avun cha tak chu mangtang ka in an lo ka na te chu a lo danga Rainer ani hi armor titan rau chun tu chu ani Jo Titan lo lang ve le in ani hi acherangin ramsa angmeya bokwak thira ni ya ha thatak le kutin thatak anei ni arau changtu chu Marcel Galiat ani Beast Titan lo lang ve le in ani hi alianin zong pian angmai ni ya amman ruatan lunga mang thina ni arau chantu chu zi kani Car Titan lo lang le in ani hi chuan thilti theina em anei lawa sipai ta chuan ama hian man ruan vuani arau chuntu chu pi kani Colossal Titan lo lang ve le in ain transform na hmuna chuan na takin bom ang mai chuan a puaka arau chuntu chu Bartol tani chutia an chelai vel chu commander me thau chuan aral khatarang chuan an lo thli renga Galiat chuan ama aya Rainer an thlanga wang chuan thinrimin Rainer chu khoile tuma au naw pa chuan a lo dang le sipai thlang bik te chu kotjol chu fangpui ni in mipui te po chuan an ngai sangin an du hle ti chu hriata Rainer chu chutianga thlang chuan I wang chuan in ti thei takin apa bula chuan a vokala nima sela Rainer chu apa chuan a lo lompui ho lo huat mel tak chuan a lo tong khuma chuasan ngal tur chuan a lo ti zoka chumi awang chuan Rainer po chuan mak chu ti kher mai Rainer le midang te chu Paradise Island lampan chuan an chuaka an chung le midang te chuan hlim takin an thaliam Bartol chuan hlau thong ru tak chuan wall chu ba beita ni la engtin nge kul chungal chuan founding titan a mangdon lo ti kan hriat theiang aron ti ya Rainer chuan chu tiang mai maya boilo tu le Marlin mithiam hoin an chui chu to thuin a lo changa Galiat unau pa chuan atuk maya wall chu ba bei adu thu chu lo soya chu thu chu Rainer chuan a lo pompui vaklo nau pang mai an ni ti a hria atuka an vo bei thot thot chuan an thivek don ti chu hre chiang hle ni chutia thu hmuwak lawa anin hnial lai chuan Rainer an hnunga chuan Titan pakhat chu a lo ding tamai Galiat unau pa chuan Rainer chu chulai hmuna chuan rang takin a nam sona ama chu Titan chuan ai pha ta ni helai sin bi khi chu part danga po kan soi to kha Rainer chuan ka thian ten thivek to ka thian te katlan san ti in ama chu indom kunin a trap vak vaka Annuwa Annie le Bartol chu lo thlengin Annie chuan intlansia ka ke aya voi khati chakna ni kha tholhoplop chung chuan a lo tia Annie chuan Jo Titan an chan thu chu soin nakin loka ai tu Titan kha mi hringa chang ve lenga chu kan zong hua kan let puyangai ni atia Annie chuan Marshal kai hruaina tel lo chuan engti nama kan ni lo Annie le Bartol chu kalmai an tuma Rainer chuan an ni chu aw dingin nilo kan ho thei lo
kan thil tum ti hlo tling loin kan ho thei lo lo tia ani chuan I chiang amo khatiang ngotani chuan I armor titan kha midangan ro chungtir le ngal don ania chu thil hria sa ni Rainer chuan nangni po engtin nge in Titan midangan pek don le don lo in hria thei ati le ta Rainer chuan marshal po chu hmu po ni la alo le thei to don chuang lo ti tang chuan atang ve tlata Rainer chuan a renga a Titan form le na tlan bo ni chuan kan hriat kha kan zinga tu Titan ma hian a phak lo ti chu Rainer le a thian te chu an thu chu in mu thei vak loin eni phei chu zan lama jo Titan an chana wang chuan a lung chu oi lo hle a chu tiang te ni wang chuan eni chuan Rainer chu wapanin a soi sata hrepa eni chuan Rainer chu tlo deuh chor chorin an hnuwa Rainer a che pei to lo mo ti chuan eni chu kalmai atuma ma se Rainer chu ron thau ve le Rainer chuan eni chu ron bo thlungalin a thoka chuan ngep tak chuan a kwa bet ngala Bartol chuan mit tuitla zoi zoi lo enin an pahnih chuan in sual to lo tur chuan atia Rainer chuan eni chu akwa hlum teu hle a ti chuan sin chu in thakin first episode kan hmu Colossal Titanin sigan sina a beilai chu lo langa Rainerin sigan sina wa le lam ti chetuma apan lai chu kan hmu le a heti lai hian Rainer le midang te po hi naupang ve thawan le ni eni ni kho hrelawa om lai chu lo harin an pathum chuan in ngai tak chuan an in kwa sin chu hun pa nga ya lo in thlakin falco damdoi in kota alo ding chu mi pakhat chuan thutna tang chuan alo awa falco chuan chu pa chu pan phein abula chuan awa thua kha ma de ungot ai chuan mu inwam deuh to lom chu pa hne na chuan a han tia chu pa po chuan nia hei ka zia deuh to lom ma se tiang ngot chuan ka chung te ka hungam to lowang ke nei lo le mit nei lo te chuan engtin nge ni ta ang atia falco chuan ani chu khonga I hle in a thiamang tok chuan a tor pui zia chu lan tir ve a an pahni chuan an ti mol mola chu pa chuan helai hmuna hian mi thaberini ti in a faka falco chuan ani lo thu le ama aya mi tha mai chian om thu in a changa ani chuan armor titan a ro chun don ti chu soya falco hian armor titan hi adu hle ni Rainer chuan falco lo tlan hlop hlop chu hmu in enge ni ta ti in a lo zot thuaya falco chuan headquarter a thil thei hmil a nei thu chuan a changa chumi la tur chuan atlan zui le ngal falco chu a chuam ma chuan Mr. Kruger in ti ati ti puipa khan thil ti sak turin a ngena falco chuan ti sak chu in tiamin chu pa chuan lekha thon chu falco kuta chuan a pe a chu falco hne na chuan thon ngei tur chuan a tia Commander met chu lo langin Taibur family ho visit turin akala a thian pa pakhat po chu local ve chia Taibur family ho chuan sipai ho po chu a ran pa hlak chuan an lo neya an ni chuan in chung an lu chuan mi pakhat Willie ti hming pu hian alo chhon ngal wata Commander met chuan ani na chu han soile te in Taibur ho hi alang dan chuan Marlin lel tha kal zel te an ni hmel ani Taibur family ho la chu an lo chang cheru ve phian le ngal Willie le Commander met chu pona chuan in bia in Willie chuan ani atu ber nge ti khan kan zinga Warhammer Titan ni hre thema tia Commander met chuan a hriat lo thuin a changa Willie chuan Warhammer chu chulai in chunga chuan a om ve thu chu a soya Paradise Island map chu lo langin Rainer chuan chu map chu kokin an kal le huna an chet na tur hmun te le an beina tur chat te chu a lo soi vela midang ho po chuan Rainer thu soi chu uluk tak chuan an lo ngai thlaloma falco chuan Mr. Kruger chu vatlo in anin kom ngai sot khop maya Mr. Kruger chuan falco ichunga hian kalom lutukania katan thil poimo tak min ti sakani atia Mr. Kruger thu soya wang chuan falco po chu alom khop maya annuwa doctor chu ron chuakin falco chu rang takin chulai hmun atang chuan a kalson hala doctor chuan Mr. Kruger bula chuan thut ve ron dila Mr. Kruger po chuan remlo ti in an pahni chuan an ti zui hala doctor chuan Mr. Yagar ani thu chu soya chu ti ni chuan a om zia chu he doctor hi erana pu erana papa ti na ni chu doctor Yagar chuan falco te u nau chanchin a hria zong chu Mr. Kruger chu han thrila falco u in beast titan arau chun tur thu thleng te po chuan a soi Mr. Kruger chuan chu tiang thu chu engwai nge min hrila tia doctor Yagar chuan kha nau pangkha thil ti tur emo helaya local tura iti fowa mi in an hria ni chuan a na tho zong kha engma lawa a changdon nia atia
nang po I hrisel that ve le I chung te bula ho ngal ro chuti lo chu engtik nia emo chuan ila in chir viawang atia Mr. Cougar chuan in chir mo ani I chung kwa wangin nang in chir to ami ti in a zot le ta chuta chuan Dr. Yeager chu amit meng chu buai ngal vekin afapa erana pa athunun zo lo wanga thil theng sang sang te chu angai tua buai noi chuan ama chu ron au chuak tamai Anua Dr. le nurse chu ron kalin ani chu arang thei ang berin in chung lama chuan an lu pui ngala taibur sau chuan ram sang sanga an misom mi poimo tak tak te chu thiam tak chuan an lo mi khuala chumi tan chuan falko le a thian te po chu an poimo khop mai ti tu trul ang chu an thei ang tok chuan arang tak chuan an han ti sap sapa falko thian pa pakhat chuan cheinu nu pakhat chu wain chu ati buak pala lau thong takin chu nu bula chuan ngaidam chu adil ngal mol mola ma se chu nu chuan bengcheng lo turin atia mi in chanchin an han zo chuan wain hi ka in ti buak pala ani hi min pui turin ka han ti ni hi chu nu chuan atilet jok da ya ani chuan engwanga min hum ngei ni ti in a zota chu nu chuan tu in nge hria I chunga enge thil theng don ti hi ti in a kalsan hala